khai le hei zanin hi ko san hatlang nei le ani a ni zana te zan lama biakin kan in khom lailawkna tur muna kan hanin chuan lut ani a thutthleng te rem fel ani to a tiang hian kan in khom na tur hi in ruah manna in buat chaina kal chho mup maya light and sound lam te phei chu hei natlang pon la bang hlei thei lo ani ti hian pulpit le mai cham te ani tur angin rem fel ani to a thutthleng te po chutiang chuan naktuk zan ni lai zan hian kan in khom tran to don ani Kohhran committee ten hatlang te kawin inrin ni som le panga te khan heng biakin chung ti fai le akot zol te ten fai ngai te tian fai in hatlang akawa hatlang te kan neya ti chuan tho tran zan le tho le zan hi ni som pasari le som pariat zan hian natlang kan nei le a tiang hian helam hi upathut na len tur ani a hian hei hi lam tual sir mi pa lam thutna ni a ti hian alai pulpit kan hmua hela hian Peter lampang kum upa to te thunna tur ani a minu mai chia lam thunna ani helam hi hei khuang pu thunna zone tarhnung ani a ti chuan helama hian keyboard hun ani a helam hi mipa thutna len tur ani kan soidan thin angin hei hi pavalai tlar kan ti thin kha ni a ti hian kan biak in pangai tur kan luat thei ma chu hi kan in khom na lailawk na tur kan in khom lailawk na tur ani biakin in khom lailawk na tur mi ma se hei an uluk khop maya kan rong hnoi tu te an hnoi hnum lak maya a chunga hanom vel po hi nuam khop mai maro chu hei banding lai tak takin ban na ding lo thei si lova pulpit omna mai cham omna lai chu om lai thei chiat ta lo dewa he deuh ta lo thei lova ti hian ta hnung lama sound control na lam ani a ti hian hi kan biakin landan ani kong ka pui hi azau don mai hei a the thei in an siama ti hian zau takin chuan a sirah hian kong ka pui pahnih a awm ve le a hei hi alai tah hian a sir pakhat a awm a notice board sirah awm bawk a ti hian so mipa luhna lampang saw zau dawn khop mai a hian a in hawng huai mai a ti hian hei hi a center lai bor vel chuni chiah lova hemi kong ka pui lian deuh le kong ka pui pa ngai kar bor vel hi a center lai bor vel chuni amaro chu bana awma wangin so kan hmuang sawn mai cham pulpit
na lai chu tlemin a he ta dewa hemi ban zone lai tak ban in tlar pheina lai tak hi center lai li takani a ban a oma wangin mai cham le pulpit hi a mai settler iti mai te ang lama hian a omangai ta ani hi kan inkhawm lailawk na tur biakin Sairang Presbyterian Kohhran kan inkhawm lailawk na tur hmun ani a anuam don khop mai ta hian engemaw chen chu a chung biakin pangai zo ma chu kan inkhawm to don ani light and sound lampang te natlang an rim thei kho mai hai tuna to hian zandar som ari tre to a hian an la buai char char ani hei hi biakin tilai hmuna kan in son don chan te atang khan ti hian a chung light fan te buai pui char chara sound zong zong nen hian hei zan in thengin nak tu zan ni lai zan hi ta hian kan in khawm to dona chu wang chuan kan mamo eng kim mai light and sound tung changa kim chang taka zo an du sia tiang hian zan rei po soi lovin an bei ngar ngar mai ni biakin chung rong hnoi anum thakho maya amu anuama pulpit le mai champo athar ang mai ni num le hlar to mai kan upa te po hay an la vir zak mai nak tu zan ni lai zan atang in kan in khawm tran to don ani ta hian Kohhran mi pui te tam thei ang berin khawm turin kan in soma kan upa hian soi du ane ngem o nei lem lo mi Kohhran mi pui te tam thei ang ber nak tu zan ni lai zan hian biakin thar ti to me o ta hian in khawm turin kan in som ani hei a zau he khop mai kan in khawm lailawk na tur po hi natlang hi trin ani trap to hei kan pawalai secretary te po khai an ha to ni kan ke ti pi suai tu char puete an wa ha to em nin buat sei na ro pui khop mai hian biakin kan in khawm na tur hi anuam viau don in a hriata Kohhran mi pui te ni lai zan nak tu zan hian ron in khawm fit turin kan in som ani rual mam that natlang kan trin don to awangin video kan du tok don nai to mayang video lo clear tu te zong in zawa in mang tha vek ule